Zaninah hian thuchah sawi tur hi tun kan hun hman turah hian ka inbuatsaih nasa khawp mai a, chi hrang hrang amaherawhchu chu ka rilru a lo nai ta ber chu zaninah hian kan Evangelical Night ah hian i vang lai hian tih thupui ang hmang ta ila a tha awm ang e kan ti a, chutiang hawi zawng chuan Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Pathian thute kan chhiar anga kan chhiar zawhah Pathian fak hla sa turin tlangval Jonathan Lalduhzuala kan sawm dawn nia. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Thuhriltu bung 11 chang kua atangin Thuhriltu bung 11 chang kua atangin Thalaite u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u, in thinlung duh zawng chu zawm ula, In mitin a hmuh phak zawng zawng nen chuan amah erawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se. In that lai hun a rei dawn lo. I vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tihna tur kum te a lo hnaih hma hian. Tin. Timothea thawn hnih, bung hnih chang 22 zanin a hei tleirawl leh naupang kan tam avangin naupang te tleirawl te hnena thurawn hi an chhiar chhuah kan chak bawk a, tleirawl ho khan ka Bible chang chhiar tur hi kan sawi leng a, a bung hi tu vek pahnih vek a ni dawn a, ngun deuhin lo ngaithla ula theihnghilh in tum dawn nia. Timothea thawn hnih bung hnih chang 22 kan hre thei ang tiraw? Timothea thawn hnih bung hnih chang 22 theihnghilh tur a ni. Nimahsela tleirawl chakna te chu tlansan la, thinlung thianghlima Lalpa lama piangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te um ve rawh. A thu thianghlim kan chhiar Lalpa'n kan tan malsawm rawh se. Amen. Niching khan tleirawl ho kha Bible chang theihnghilh tur kha ka hrilh cheu a, in la hre reng em? Tiraw? A chan chu hre reng ula kan duh vang khan theihnghilh tur kan ti a ni. Mihring chu mak ve lutuk theihnghilh rawh u aw kan tih hi chuan kan hre kur mai ni tiraw tunah pawh khan sawi dawn ula true vek a nia tih kha in rilruah khan a la awm dawn a nih chu. Chuvangin zanina kan Bible chang chhiar kha pawimawh khawp mai a, hriat reng te pawh tum ta ila a tha in kan ring a ni. Hei Evangelical Night kan hmang a, kum chanve kan lo hmang zo ta a, June thla kan lo hmang zo ta reng mai a, zaninah hian hma kan lak tawhna mimalin, branch in, chhungkua in, keimahni theuhah hian Zanin chu mahni in enfiahna nei hmasa lawk ta ila ka ti a, tah chuan zawhna ka rawn zawt dawn cheu a, point in lo in pe vek dawn ni chu, zero atanga ten inkarah maw, zero atanga ten inkarah khan kan lo in dah vek dawn a ni, zawhna kan lo zawt ang cheu nga, pakhatna chuan hei ah kumin a zawhna hmasa ber tur hi chu kumin ni lo, a vai i hun hman tawh zawng zawng ah. Zawhna pakhatna chu hei hi ni, Pathian rawn kan bawl chho zel a tah chuan pakhatna Bible hi vawi engzat nge i chhiar chhuah tawh? Bible i chhiar chhuak tawh em? A then chu zero a ni maithei a, a then chu one a ni maithei a, true, a then chu half te pawh a ni maithei a, Bible hi vawi engzat nge i chhiar chhuah tawh? He kan nunna bu, kan textbook, Kristian te textbook hi hlu lutuk hi vawi engzat nge i chhiar chhuah tawh? Zero to ten ah khan lo indah chhin teh, i duh khawp nge hmalak zel chak awm? A pahnihna ah chuan kumin chhung hian i inkhawm tha em? Mark han inpe leh lawk chhin teh. Kohhran inkhawmah te KTP inkhawmah hian engzah vel nge i dinhmun eight, nine nge four vel han in enge ni mahni han in en nawn lawk thin teh ang. Naupang lam kan awm bawk a, naupang Sunday school a la inkhawm kim zawng te kha chu in pui dawn lutuk a, ban phar te pawh chak awm khawp mai turu, la inkhawm kim vek kha chu ten a ni mai, aw ten i lo inpe thei aw. Tin, naupang bik phei chu thuthlung thar chhiar chhuak tawh phei chu ten kha inpek ngamin ka ring deuh bawk a. Tiang deuh khan inkhawm hi i inkhawm tha em? A dawt lehah chuan Zaipawl hi Kohhran Zaipawl ei tel thin ngei a KTP member chu i tui em? I tuina ka level kha engzah vel nge han inpe chhin lawk teh? Nge Zaipawl hla zir tur tih an puan zan apiang hian nangmah hi i allergic thin em? Ninawm an puang ve ziah. Tih vel kha nangmah hian a lo awm it it, engtin emaw i ni deuh up up thin em? Emaw an puan zawh velah kan zir rei leh engem tih vel i i rilru in a zawt thin em? Tah chuan zai pawlah hian i tui em? Engzah vel nge mark i inpek theih? A pathum lehna chuan i i tawngtai hi i tawngtai tha em? Tawngtai mi lo ni dawn ta la engzah vel nge i inpek ve? Nge mut dawn tawngtai zing thaw hre leh chauh thlamuang deuh te kha kan lo ni em? I tawngtai tha em? Kuminah hian tawngtaiah hian eng ang vel nge i inpek? A dawt lehah kan zawh leh duh chu thlarau bo i hmangaihna hi eng ang vel nge nia i hriat? Thlarau bo i hmangaihna hi one, zero to ten ah khan lo inpe dawn tal a, eng ang vel nge i inpek? A tawp berah chuan Pathian i hmangaihna hi Pathian hi eng ang velin nge i hmangaih? Pathian hi eng velin nge kan hmangaih zaninah hian a aia hmangaih zawk i nei em? A aia tuipui zawk i nei khiah em? Pathian i hmangaihna aia tuma mark pek san i nei em? Nula ho te khan U Mawia te kha mark in lo pe sang zawk em? Maw tlangval ho khan thu a mite kha an mark an i lo pe sang zawk em? Pathian ai hian i lo hmangaih em? Pathian kan hmangaihna hi engzah vel nge? Tin, kan fate hi Pathian aiin kan hmangaih zawk em? Hmanzan chu nu pakhat hian a fa hei a boral ve a khawngaihthlak khawp mai a, kan inbe thin a. Mahse chuta kan hmuh chhuah ber mai chu i fa hi i tuipui a nih hi tih hi ni deuh ber mai. Pathian ai khan a fa kha tuipui nasa lutuk a, an na rei tawh lutuk a nih chu. Chuvangin, Pathian ai hian tu maw zawk i lo hmangaih kan nei palh em aw tih kha zaninah hian ka zawhna eng nge ni kan lo inchhan theuh atan hmasawnna tur te lo awm theuh takin kan inzawt hmasa a ni. Le zaninah hian a hmasa berah chuan kei thil hi a eng zawnga thlir deuh mi ka nih avangin Pathian hi Kan lakah hian a lawm ve thei ngawt anga tih zanin chu ka rawn ngaihtuah deuh a ni. A chhan chu kan branch ina hma kan lakna te kan Bethel a, true, kan Bethel a chu mai chu ni lova eng nge ni kha chawnghei tawngtai kan nei a, tin tawngtai camp kan la nei dawn bawk a, chu mai chu ni lova ah thil chi hrang hrang zaninah pawh evangelical night te kan hmang a. Ka ngaihtuah thin a, kei chu Mizo te ah hian Pathian hi a lawm hi ka ring ve thei lutuk a ni. A chhan chu keini aia inkhawm tam hi an vang ngawt ang. Tiru, keini aia inkhawm tam hi an vang ngawt ang. Kei chu vanram aiin Mizo hi ka inhmuh suau suau ka ring tlat mai ni chu. Keini aia Pathian duh Pathian tana inhmang nasa hi kei chu mi an tlem hi an tam hi ka ring miah lo ni chu. Engvangin ngaihtuah ula kan inkhawm loh te tlem a nia. Chhungkuang pawn thaw tan zanah kan fate KTP inkhawm a, thaw leh zanah kan nu te inkhawm leh a, nilai zanah kohhran kan inkhawm leh a, helai hian pavalai inti ang hi kan inkhawm ka hre lo, keiniah chuan ninga zanah inkhawm leh a, zirtawp zan chiah hi Pathian kan be lo a, a nihna takah chu pawh kan la committee zui leh nghal a. Pathian tan hian kan inhmang nasa tur KTP te hi kan inkhawm a, inkhawm ban eng nge hla kan zir a, hla zir banah sub committee emaw group committee kan han thu leh a, chumi banah pickle siam dan tur vel kan han sawi ho leh a, hei kan tih hi tam a ni aw ka ti. Chuvangin nang leh kei Pathian hian min lawm fo in ka ring a, a nuam dawnin ka hria a, tin, Zanin ah hian hei khuangpu te kan awm a, keyboardist te, tin hetah tingtarist te maw ah drums han vawtu te pawh kan awm bawk a. Chutiang chuan enteh vawi engzat nge Pathian ropuina tur hian guitar i perh tawh? I laka Lalpa lawm dan tur i ngaihtuah ngai em? Drums hi Pathian ropuina turin vawi engzah nge i vuak tawh? Keyboardist i nih hi Pathian ropuina tura i kut i hman nasat tawh zia, khuang i vuak hnem tawh zia hian ngaihtuah la maw? Kei chu Lalpa i kan lakah hian a lawm thei hian ka ring a nih chu. Chuvangin zaninah hian Pathian nena lawmna chang hriat hi a van pawimawih aw. Pathian zarah tawh a khawngaihna kan dawng nasa, naupang inkhawmpuia in zai nasat tawh zia te, kan tet te atanga Pathian kan fak hnem tawh zia hi han ngaihtuah ta ila, zaninah hian lawmna tur a tamin ka hria a, lawmna tur hlir hi ni mai hian ka hria a, hei kei phei chu ka lawm zual a. Pulpit ka din phak lohna turah hian Pathian leh Kohhran ho vang hian ka ding ka ding ve ta mai a, pulpit ka lawn dawn te hian ka rilru hian lawm thu hi a sawi thin nih chu. A hmeltha thlan ni se a hnuhnung pawl ami ka nih ngei ka ring a, ah. Ka van nei, van neih nei ka ngah lutuk a, chuvangin zanin an lawmna tur a tam hlein kan hria a, chuvangin kan thawh tawh zawng zawngah hian Evangelism a ni emaw branch anga kan thawh tawh hian zanin chu lawmna chang lawm thu i sawi ang u maw, engzah nge faith promise i lo pek tawh khang zawng zawng ka ngaihtuah la, i hnatlan tawh zia te A tam lutuk a ni turu. Zan hian lawmna pakhatna chuan kan evangelical night ah hian haw u, lawmna chang i hriak u, i lawm ang u. Nu ho phei hi chu vanrama lawmman in ngah dan tur hi aw i ngaihtuah ngai em? Rual ban lo fa kan chhung zinga awm te hi aw vanah chuan aw Lalpan ka voh bik heti tak maia in lo enkawl hi chuan tiangah Heng kan van nei dawn a nia aw. Nu ho te chu in ngaihtuah tam zia te pa te pawh aniang tutru. Van ramah hian kan lawmman hi tam dawn chuvain lawmman tur lir mai kan thawk ni tin ni hian ka hria a. E zaninah hian Pathian nena lawm thu sawi loh chu tih theih tam tak pawh kan nei loin ka hre nghe nghe zawk a ni. Le kan thupuiah kan lut dawn teh ang. I vanglai hian tih kha kan thupui a ni a. Kohhran upa te leh Kan nu leh pa ten Lal Isua lo ah chuan lawmna a awm lo an tih hi kei chu ka awih fulfill lo deuh nih chu. Lal Isua lo ah chuan lawmna a awm lo an tih hi ka awih kim lo a ni. A chhan chu Isua tel lo hian lawmna tur a tam ve khawp mai ka tih kei chu. Enteh, mi wifi password hriat ruk te hi a nuam ve tak a ni. Isua tel ngai lo reng kan han chhu a, a lo ni thlap mai a. Thenawm te wifi password han hriat ringawt te hi nuam ve tak a ni. Tiraw? Chuvangin Isua lo chuan an ti kei chu ka pawm vek miah lo a nih chu. Han dam that chuan e, inkhawm ai chuan mahni khumah han online a discount hrang hrang han en vel te a nuam ve fe zawk alawm mawle. A ni lo mi tru? Chu mai chu ni lo, hei mahni tawk te te an hlimna a lo tam ve khawp mai a, thian ho zingah ro ro pawh sikhar mix thiam riau, sikhar mix specialist han nih te hi kan lak bik a nia. An insiam rawh se siam tui an han ti a, a nuam ve tlat mai ni chu, hring nun hi a nuam ve. Tin, kawr thar han neih te hi a nuam ve khawp mai turu, chhe ve te mahni la kan confi ve tlat mai ni. Mak lutuk, hei ka sawi thin a, mahni chu keipawh kan nu kha kawr thar ka lei ve ni chu maw, ka first love te an ti ve khang lang ila, ka bialnu kha kawr thar ka lei ve ni chu, a chhan chu E Thenzawla inkhawmpui a inkhawmpui haw atang khan kuhva leh sahdah a nghei tlat mai a, ani hei chu a thihpui tur ni ka tih tawh kha ania, keimah pawh ka beidawng tawh a ni chu maw, a nghei ve tlat mai a, chu chu ka lawm lutuk a, a thla khatnaah khan ka rawh. I kuhva ngei, i sahdah ngei ai kawr mawi lutuk lian deuh ka lei dawn che te ka ti vel a, over deuh lek a. Tah chuan e a tia nuam a ti khawp mai kan kal chhuak chu ka rin dan chuan hei kawngkam deuh a kawr ho hi kan thing mai mai dawn maw ka tia. A lo ni miah lo a, kawr man to awm mai a lo hre nasa khawp mai a, kan lut kan lut mai a tah hian a tha zawk tah hian a tha zawk a tia. A ni en a pakhat a lei a, a duh tawk dawn maw ka ti, hei chu maw Good Friday mi tur ka rawh, Easter Sunday mi tur a ti leh a, kan kal leh a. E an ha te chu a confi ve khawp mai. Kawr thar han neih te pawh hi a nuam ve tawh. Tin mak vel tuk tia kan han kal ve tu ten emaw chhe ve te pawh hi khal ve a han tia. Nuam hi kan ti ve ngawih ngawih mawng dep te te pawh kha hei engtin emaw hian kan han awm ve a kan confi ve tlat mai ni chu. Ban a kan han haw dar thlalak a chu ti em em chu kan lo ni leh chuang lo a. Mahse ka mi chhung ringawt te pawh kha a lo nung khawvel hi nuam ve deuh mai ni turu hlimna awm tu neih te pawh hi a lo nuam ve khawp mai a turu mi fa aiin an tha miah lo ania khawvelah i tha ber te khan an ti ve ania. A awi awm lo lutuk a maw kan thenawm te zawt in thenawm te lo zawt deuh a tha ber an ti dawn miah lo nia. Mahse hmangaihna mitah hian a lo tha ber a tiraw. A tha ve khawp mai, an tha. Keini pawh kan nei ve teh, kan sawi dan phei chuan kan tunu pawh kan ti phal lo, rangka chak thi kan ti tawp. Over tawh, a chuan kan awrh ber hi nia mah hi. Chuvang chuan keini atan chuan rangka chak thi tluk kha lo ni ve reng mai ni chu. Chuvang chuan hei e chu mai chu ni lo nula tlangval tan phei chuan ngaihzawng phu lo deuh kan va bem ve a. Min an duh ve phei chu e nuam cher cher tawh khawvel hi a par tawp a ni mai. Leng haw te hi lungte kan han chhuih leng pawp a, engmah la i hrethiam si lo va kan han ti a, hring nun kha a nuam ve a ni. Tin, nuam ve tak a ni. Tin, min mak ve deuh chu i va glow min an tih te hian a nawm ve theih zia. Rawn kal zingah pawh hian in la glow deuh pakhat kan rawn hruai ve a hei. Tunlai chu amah rau rau chuan glow ve khawp mai a, a glow loh lai chu a glow lo hle dawn ni tih erawh chu hriat theihin ka hria a. Glow hi a lo nuam ve khawp mai a tawh min i glow min tih te hian a nuam a, zaninah hian tleirawl ho pawh pakhat ka lo peng lawk glow na thuruk ka lo sawi ve lawk aw. Glow na chhe ve deuh tan pawh glow theihna awm a ni chu. A hei han en in 80% hi chu in glow vek in ka hria. 20% erawh hi chu la that zel beisei awm te kan ni ve in ka hria maw. A mahse a then erawh chu nghah rei ngai deuh tur te pawh kan la ni mai thei a. Tah chuan kan zavaia kan glow theih dan a awm a, chu chu Bible hian mi glow pahnih awm a nih chu maw? Bible a glow pahnih chu thupuan bung khat chang sawng pasarih emaw nih khan a awm a, chu chu glow deuh mai chu Lal Isua glow. A hmel chu ni sat vang lai ang a ni an ti. Khi ai khian a var fe dawn a, glow tak, a glow chek chek ang chu Isua kha. Nisa, core of the sun, chu a rap thlak dawl tuk. Chuti khawp chuan Isua glow thei. Chuan Bible an Exodus bung 34 chang 29 velah khan mi pakhat a glow bawk a, chu chu Mosia a ni. Mosia kha an han en a, a hmai te kha eng vek, a glow lutuk. Mahse amah khan a glow tiin hre lo. Tunlai Mizoram a hmeltha ho chuan an glow tih an inhre tlangpui. Mahse Mosia chuan a glow tiin hre lo, mahse min an hmu, an hmu glow. Enge glow-na chhan chu in hria em? Pathian nen Sinai tlangah khan ni sawmli an leng dun a, Pathian image, Pathian zia a kai a, a nun kha min an hmu glow a nih chu. Chuvangin zaninah hian kan zavaia ringtute kan glow theihna tur chu maw Lalpa hi hnaih ila, Pathian nen leng dun tam ila, maw Lal Isua hi hnaih ila, automatic-in Kalvari suai maw Kalvari glow Chu chu a lo awm maw? Chuvangin Isua i neih chuan i glow set set dawn ni mai. Chu chu pawimawh lutuk a nih chu maw? Chuvangin zaninah hian kan sawi duh chu Isua tel loin, Pathian tel lo hian a hlim theih lutuk. Nimin lawka boral ta kha kan hriain ka ring a, tiraw Diogo Jota kan hriain ka ring, Liverpool striker kha maw Cristiano Ronaldo te nen a mahni lawka champion pa kha a thi ni. Ni sawm nupui a nei a, a thih hma ni sawmah khan eng nge sawi kha? Nupui a nei a, hlim lutuk khawvela mi hlim ber ka niin ka hria tih ve khat rawh ni pawn. Mahse, khawvela car changkang leh man to ber zing mi Lamborghini khan a accident a, chu changkang ber a lawmna ber chu a thihna a ni ve ta thung a ni. Zanina kan sawi duh chu Isua tel lo hian hlimna a awm ve reng, mahse tluantling a awm lo a ni. Isua tel lo hian a hlim ve theih lutuk a, mahse chatuan nunna min pe thei leh hlimna tluan tling erawh chu pakhat mah awm lo thung a ni. Chuvangin i vang lai hian enge i ngaihtuah ber tur, enge pawimawh ber ang tih hi thurawn min pe a nih chu. Mak deuh chu ka pi te khan lo haw lo ula. Bible hian tar te nena thu rawn zu awm miah lo a mawle. A pe ve miah lo chu nia ka pu. Putar nena thu rawn tih a inziak lo reng reng. Tiraw a mak lutuk in in la inkhawm tha peih phian leh nghal a, thu rawn a pek loh ho kha. Engvah thalai te chu thu rawn min pe bik tlat mai hi a mak thalai huan kan ngaihtuah ngai em? Thalai te hnena thu rawn hi thu tah hian thu hriltu hian awm bik tlat mai ni chu. A bak ho pawh ka pi in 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 la in ti ve an thu rawn hi an zawng mah teu pitar te u i theih tawk in i vang lai chen rawh tih vel hi awm lo reng chen dawn pawh ni ula ka huphurh pui cheu tawh a a har ve fat fat ngawt ang ha te lo bal tawh sia tiraw ka pu te pawh hian han thlak leh dawn ngial pawh ni se a har ve deuh tawhin ka ring. Chuvang chuan thurawn a awm tawh lo va, zaninah hian thalaite erawh chu Bible hian thurawn min pe a, a pawimawh tihna a ni. Kan vanglai nun hman hi a pawimawh bik tihna a ni. Tin, tleirawl kha tirhkoh pawl hian a lo ngai pawimawh riau bawk a, tleirawl hnenah thurawn a pe bawk a nih chu. Chu tleirawl te hnena thurawn a pek chu tawi te ka lo hrilh lawk ang cheu kha. Tleirawl chakna te chu tlansan la tih nih chu maw? Tleirawl laiin chak kan ngah turu tengtere te aah ente limbu nimbu han rawt a han tiah han zai chik pawp pawp a sangam han tel a han hei an a kut a han chik tiak a han liak a hei sawi zawng pawn tan chil a lo put thei nih chu chak theih hi lo tam khawp a. TV ah han hmu ila thil tui deuh chu awii ka ei chak, ka duh chak, chak vek mai ni. Tleirawl lai hian kan hormones avangin chakna kha a lo tam lutuk a maw? Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n Timothea hrilh chu maw i chak apiang ah tlan suh aw. Tunlai hi kan buaina ber chu zaninah hian i vanglai kan tih kha tleirawl lai leh vanglai hmang fuh lo te buaipui hian kan ram a buai mek a ni. Chuvang chuan kan vanglai hi pawimawh lutuk. Tunlaia kan buaipui ber chu maw vanglaia vanglai lo te hi ni. Vanglai hian an vanglai hman ta lo mek a ni. Vawini pawh kan rawn tlan tlakna kawngah chuan ka rilru natna tham hi kan rawn tawk thla a ni. Ka rilru hian Lalpa heng hi engtin nge maw kan tiang le tih hi a rawn inzawt thla mawlh mawlh mai a ni. Chuvangin tleirawl te leh thalai te zanin a pawimawh lutuk chu i vanglai hian I vanglai hian i siam tur reng rawh tih hi Pathian thuin min chah chu a ni. Vanglai hian thil tam tak hre rawh min ti lo a nia, heta a central a tum ber chu maw kan vanglai bera Lalpa hriat loh hi min hlauhpui ber a nih chu. Chuvangin zaninah hian vanglaia Lalpa hriat hi a pawimawh khawp mai a, vanglai hun hmang tha lo te hi an inchhir thei lutuk a ni. Class ten zirlai in awm em ka hre lo a, kan zirlai parukna ah chuan Mizo zirlai parukna khan zirtu kawng kha inziah kha kan hriang turu. A mileng in lungpar tlan mah se haiin der then la liam mai sela a tih kha pawimawh lutuk a ni aw Pu Selet Thanga ziah kha. Mite chuan maw khawvel par mawina par mawina em em pawh em lu Mizo hi. Mizo in picnic kan tih ve tui chen ni mai a tiraw a chu ti lutuk a par mawi na em em pawm lo lilu pawp kha tui chen a ni mai chu chu kan inti hlim dawn kan ti chuan tui chen hi ni mai a par mawi lutuk pawh awm lo reng reng tiraw thil danglam lutuk te awm lo kan han zawng ve mai mai a hei vawiin pawh hi vawiin hi hei zanin hi a special bak ka tan pawh hian special ve a vawiin hi kan inneih champha ania. Kum sawmlin leh pakuana a nia, kan fapa te inneih champha a ni bawk a, kum khatna a ni bawk a, a sial khawp mai, vawiin pawh fiamthu deuh an sawi a, chaw kan ei chhuak duh ngem tih hi kha hi hlim nei pawn lama zawn tur ni hlei nem, inchhungah bawk kan hlim ang chu, pawn lama hlim tum tlat in hi a hlimawm ber tur a ni. Tiraw, pawn lam hi hlimna tur emaw tih tlat hi awm a ni chu, that lai hun hian inchhungah kan hlim ber ang chu, kan nui ho ang chu, kan ei ho ang chu tiraw, chulai chu pawimawh lutuk a ni. Aw, chuvangin vanglai kan han chen a, eng emaw kan han tih viau lam hi a lo ni lo. Vanglai chen nana pawimawh tawi te te kan sawi duh a ni. Pakhatna chuan KTP huang chhunga pawimawh ka tih chu maw, vanglai chen nan chuan KTP a inhman tur a ni. KTP tlat rawh. A pawimawh lutuk. Kei chu Social College kan tih heng zirna a kan zirna hi a tha tho a, mahse ka nun chher puitlingtu ber hi chu Kohhran leh Kristian thalai pawl hi ni tlatin ka hria. Tah chuan nunna ka hmuhin ka hria. Chuvang chuan zaninah hian ka thuchah hmasa ber chu KTP tlat rawh. I theih tawkin i vang lai hian KTP la, chumi hmang chuan Isua Krista bel tlat la ka duh ni. A dawt lehah chuan tih ngai tih hi hmasawnna a ni tih kan sawi leh duh nih chu. Tih ngai tih hi maw? Tih ngai tih hi hmasawnna. Hman deuhah khan in mu thinin ka ring a, hei helai kan vengah pawh an awm ang a, ih eng nge ni mistiri ho hi, mistiri ho hi an tih ngai hlir an ti. Rawt herh bak hi an la ti lo reng. Cement an chawk leh chumi bak chu hnathawh an nei lo reng reng. Tiraw, vawiin chu college kan kal teng tih vel hi awm ve lo reng reng. Tru, mistiri ho hi cement chawh leh thir herh hi ni mai. An na ngai lian an tia in a ding thin. Zanin an kan sawi duh chu maw, KTP a i rawngbawlna i tih ngai lir i tih hi i chhan lenna a ni reng. I tawngtai i tawngtai ngat ngat la, i tawngtai zel i chhanna a ni reng alawm. I inkhawm hi maw, i chhan lai hre lo mah la, i chhang tho tho. I thlarau lam nun siam puitlin in a awm zel alawm. Chuvangin zaninah hian i tih ngai i tih hi hmasawnna a ni tih hriat tur a ni. Aw, kan tih ngai kan tawngtai te kan zai tlauh tlauh, kan tih mistiri awmin a rawt an herh tlauh tlauh a in a ding ang chiah hian Pathian tana i rawngbawlna i i tih ngai reng hi lo ti char char la tichuan i nun hi siam puitlin in a awm dawn a ni. Chu chu vanglai nun hman nan a pawimawh. A dawt leh chuan zanin hian member hla member hla aiin hnuk hnaitu nih tum ang che. Aw tawi te tiin ka sawi dawn nih chu. Member hla aiin a hnuk hnaitu nih tum ang che. A then hi chu member hla nih tum deuh ngar ngar hi an awm a nih chu. Maw kan kan hruaitu ten min ngaihsak lo ti rilru hei member pangchang ka ti mai a. Khatiang eh. Khatiang khan awm a nih chu. Zaninah hian ka chah duh te chu maw? Hnuh hnaih ngai aiin hnui hnuk hnaitu thinlung lo pu la, tichuan i khawhawi a dik ang. Aw, a hnuk hnaitu, a inkhawm tam pawl, a hruaitu, a sawmtu nih zel lo tum turin kan duh a ni. A chhan chu kan rilru put hmang hian kan nun a siam a ni. Rilru put hmang hi pawimawh lutuk a chu hei tleirawl zawng zawng pawh ka lo chah duh chu mindset hi pawimawh lutuk. Maw? Kei chu mathematics ka thiam lo. A nu te pawn an ti, kan te khan an pawm hmak mai chu thiam ngaihna hi awm tawh lo reng reng. Tiraw? Kan nu te len mathematics hi chak loh nan hian lo ti ve sek bawk si. Tah chuan kan inpawm a, tah chuan mi thiam lo kan lo ni thin. Zaninah hian kan mindset hi thalai te hian kan vanglai hian kan dah san a ngai. Chuvangin rawngbawlna pawh hian rawngbâwl sak ni loin rawngbâwltu zingah tel tum tur a ni maw? Chutiang chuan a hruaitua, a kaihruai theitua ṭan zel tum tur nia kan mindset zel hian min kaihruai. Enteh, zu in ho pawh hi maw an mindset hi ṭha lutuk a, zing lamah hian ruihna tur hmu lo mahse maw tlai lamah chuan an mindset hi dik lutuk a, an lo nam ve ziah. Enga ti nge an tia an tum ber alawm. Ruih khan tum ber ania tlai lamah chuan maw an nam ve ziah an nei lo pawn mi khi lai tal hian KTP pawhin awm lo maw hei mahnin sahdah nei duh mang si lo mi sahdah hmanga innghat maw thenawmte ta va sawk thin. Maw edit tur pawh in to delh lo hin lawm ania tiraw mi kuhva hei dil reng mai maw a neih ber chu khawi maw tih hi ni mai a chutiang chu a awm thei nih chu a chhan chu a mindset khan lei tum nan nei ve lo va chutiang mi rilru chu puitling ngai lo nih chu aw zaninah pawh hian haw u Pathianah leh kan nun hrim hrimah hian kan mindset hi I i ti sang ang u. Chu chu kan vang lai hian chumi ni lo chuan kan hring nun hi a hril dawn a ni. Maw? Kan hring nun hi hril dawn a ni. Chu ngaihtuahna chu a kan sawi duh a ni. A dawt leh ah chuan zaninah hian mi pawimawh ni aiin mi tangkai nih tum rawh. Mi pawimawh ni aiin mi tangkai nih tum rawh. Mi pawimawh deuh bul awm hi chu engteh thut dan te uluk a ngai thei lutuk a, a tha tho vang a. Pawimawh aiin Lalpan a duh chu tangkai a ni. Chuvangin Pathian tana available i vanglai hian maw tangkai rawh. I nihna aiin i tih hi pawimawh zawk. Kan vanglai hian ho u tangkai ang u. Pathian tan i vanglai hian tangkai tum rawh. Maw bial hruaitu ka nia, KTP hruaitu ka nia tia hei engtimaw deuha hei han inlakpui thu vel a, han nuih that duh loh vel a ti uar zual phei chu an luak ang tih hlawm khawp hian biak that ngam lo. Tiraw. Coat kan han hak deuh tawh chuan tlar hma thu tur emaw nghen chan tha ber thu tur emaw intih tlatna ang hi maw? Chuvangin mi pawimawh nih ai chuan mi tangkai nih kan tum tur a ni. I vanglai hian i tangkai hman phawt chuan maw i hlu dawn. Mahse Mizo thenkhat, tlangval thenkhat pawh kum 40 dawn tawh pawh hian nupui nei rawh tih a hmanhmawh thlak loh. In muang mang i aw te kan ti deuh ni. Nula ho pawh ni ve tho mai. Hmanhmawh lo hi kan tam lutuk a, tangkai hmanhmawh lo te hi kan tam a. Tiraw, kum 40 dawnah nu te chawchhum ei a, a la hlim em em mai te kan awm a. In en ve deuh te tha ngim aw te ka ti a. Tiraw, chung ho chu an han inneih leh thut a. Fa neih kha lo har tawh sia, tawngtai dam thei an pan leh char char, hmanhmawh leh em em a va buai thlak i aw. Buai hma hian buai tur a ni. Zaninah hian enteh tangkai ang u, inchhungah i tangkai em? I chuvangin kan vanglai hian maw mi tangkai kan nih angai tiraw? I chhungten tangkai an ti che em? KTP a tangkai deuh inchhunga tangkai tangkai tur tih kan awm em aw ka ti. Kaihthawh ngam loh te an awm em? Gas a lo thleng mama tih a sek deuh mut char char te kan awm em? Gym kal Gas bur chawi ngai lo te kan awm em? Tangkai a pawimawh e tawh zanin chu tangkai ang u. Inchhungah tunge chhungkaw chheh chhawl aw? An tirh zin ber in awm em? Han bu deuh nghat nghat chhin teh u. Aw tawh ente inchhunga tirh zin ber hi kei chu an tangkai ka ti a, dam man in nei ber, in hlu ber. Aw, chhungkaw chhehchhawl an tirh zin ber hi kan hlu ber tak tak. Zaninah hian i vang lai hian tangkai rawh. I vang lai hian maw i thisen lum lai hian i zawi chuan e i tar hunah pawh i zawi ngawt ang. Chuvang chuan kan vang lai hian ho tangkai ang u. Kan tleirawl lai, kan thazak, kan taksa lum lai hian kan vang lai hian ho u tangkai hle mai teh ang u turu. Pathian tan tangkai ang. Aw, inkhawm allergic te in lo awm em aw ka tia. Tiraw tawngtai allergic te kan awm em? I vang lai hian Bible in min hrilh chu maw? I vang lai hian habit tha nei rawh min ti nih chu. Pawimawh khawp mai a tiraw? I vang lai hian Lalpa hi habit rawh. Lalpa hi addict rawh. Addict ah chuan Isua addict hi a tha ber. Isua tel lo hian nung theih lo ila maw? Vawiin tlai chu Isua ka mamawh lutuk a ti reng mai ila. Amah hi maw ngai ila. Isua ngawl vei hman turin i vanglai hian i siamtu hre reng rawh min ti nih chu. Aw pawimawh tawh rawh. Chumi i hriat chuan maw siamtu ber i hriat reng chuan khi khi engkim neitu nia i mamawh tin reng chu ngaihtuah sak dawn che lo. Chuvangin kan dam laia pawimawh ber chu Lal Isua edik hman tur a ni. Rinna ngheh hman tur a ni. Tleirawl Timothea te kha rinna nghet hman lutuk a maw? Timothea te chhungkua hi film ah chang ila misual pa tel a ngai miah lo ang. Keini chu chhungtin hian hel pawl pakhat kan kawl deuh vek a, tru hel pawl pakhat hi kan kawl a, buaithlak ve duh khawp mai a. Timothea te chhungkua a vanglai a tleirawl laia Lal Isua nei tlattu a vanglaia Pathian tan hmang te hi maw an chhungkua kha a film siam dawn ila misual pa lem siam a ngai lo. Chuvang chuan zaninah hian kan vanglai tak mai hian haw u Lalpa ṭih ang u. Lalpa hi nei tlat ila, Pathianah indah ṭha tlat mai la turu. Chu chu a pawimawh khawp mai. A chan chu i ṭangkai chuan i hlu dawn. Aw, football tawi te ka sawi anga Cristiano Ronaldo hi ka sawi zing tawh khawp mai a, i Messi aia ka ṭan vang a ni lo nia. Messi ṭan ho hian min lo haw deuh ang em aw ka ti a, ṭhin a na. I khawvelah Messi-a hian inkhel a thiam ber a. Mahse Ronaldo chanchin kan sawi ange. Ahh Cristiano Ronaldo chu tunah kum 40 ni tawh a nia. Mahse maw an ram tan a la tangkai lutuk. A chhungkaw tan a tangkai lutuk. Cristiano Ronaldo te mipa zawng zawng hian entawn atana tha ka tih chu maw a nu te hi a kalna apiang a hruai zel. A bialnu te pakhat nena inthen chan kha inhriang ka ru pakhat hmeltha deuh nena inthen chan kha a chan chu a bialnu khan a nu kha thik a, i nu hi hruai bik zel a, i nu hi ngaihtuah lutuk a a ti a. Mahse ani chuan ka tet laia ball boot man ka nei loh laia ball boot min tuak saktu min hmangaihtu ni vangin ka bulah awm reng ang a ti mai. A van tha e aw tiraw? Heng te hi zir ila Mizo thalai te hian nu leh pa chu kan hmangaih hian ka ring alawm le. Cristiano Ronaldo chuan skills a nei tha lutuk a maw? Khawi hmunah pawh khan a lo tangkai tlemin a tha lo zuai tawh mahse a skills kha a pawimawh tlat mai ni. Chuvangin KTP ah hian skills i nei em? A nihna takah chuan hei inkhawpiah deuhah hian mi pakhat a awm a, chu chuan a vang lai khan tlemin kohhran a lo bel lo a, tunah chuan kohhran a bel tawh a, mi tangkai deuh mai nia, chu chumi thusawi chu ka la hre reng mai a, ti hian an sawi nih chu. KTP-ah ka lo inhmang ngai lo lutuk a, kan inhmang ve a, ka pawimawh lo lutuk a ti. Ka pawimawhna ber chu thutthleng put a ni mai ti. Thutthleng thiar tur an tih vel hi chu zawng chu ni sulfa ka thiam bawk si lo a tia. Tah chuan a ngaihtuah a, ka vang lai hian ka tangkai lo bik lutuk a tia. Ih chumi hnu chuan keyboard a zir a nih chu. Pathian tan hian eng emaw tal tih ve ka duh, ka tangkai ve duh a tia. Keyboard kha a zir tha leh a ni. Zanin ah hian hawh u, kan vang lai hian Lalpa tan tangkai leh zual tum ang u. Keimahni kan skills pawh i develop zel ang u. Turu, chutiang tur chuan mi pawimawh nih aiin mi tangkai ni turin zaninah hian kan inchah duh a ni. I tangkai chuan i hlu dawn a ni. A tawp berah chuan i vang lai hian, i thisen lum lai hian ti zawng hian tawi tein kan khaikhawm tiang. Pakhatnaah chuan i vang lai hian maw i piang thar ngei ngei ngai. Isua nei lo kan awm em aw? Pianthar in ringlel te kan awm em aw? Pianthar hi maw a pawimawh lutuk a, i vanglai hian i siamtu hi nunna berah i nei a ngai, kan neih vek a ngai tawh. Zaninah pawh hian ente ringtu piangthar inti mahse thih dawn chuan ka kai lo mai nge maw tiin tam lutuk a nih chu. Chhandamna sawi hman te pawh chak awm khawp mai, in ringhlel kan tam a ni. I pianthar ngei ngei ngai. I pianthar lo chuan maw kohna dawng thut ta la chatuana kan nunna tur hi a rap thlak lutuk. A dawt leh ah tleirawl lai atanga pianthar chu maw inchhirna tur a tlem lutuk. Sul hnupawr a tlem nge nge. Khawvelah hian Isua nena len dun hi a nuam lutuk a, a tha lutuk a. Isua nei hi a boring lo lutuk a, a encouraging lutuk a, Isua kan neih ngei ngei a kan pian thar hi ngai. Tleirawl hei zanin a in ngaithla tha lutuk a ka lawm khawp mai a, vanglai atanga maw tleirawl Pathian thih mi nih chuan a nuam dawn lutuk. Niminah kan school naupang hei kei hi high school a thawk ka nia, kan school naupang hmeichhe pahnih nen kan ti ti nih chu, chumi te chu ka duh reuh lutuk, an Pathian mi lutuk a maw enteh pakhat chuan Sir, a chang chuan maw harsatna nei te min rawn pan ve thin a tih ni chu Paul sawm ni khan a nun a hlu tawh lutuk a nih chu. Chuvangin Pathian neih chu maw a hlu lutuk a ni. Chuvangin zaninah hian Lal Isua nei vek u kan vang lai hian tichuan inchhirna tur a tlem dawn a, chu mai chu nula kan life hi nuam dawn lutuk a ni. Ka sawi thin a kha ka la phuah zinga mi pakhat kha i lo hre ve angem aw Maruati saka ka hre chiang ka hmu ka tem bawk thin ka thinlungah nung tih kha hei Kei pawh hi thingtlang naupang ka nia maw? Pathian hi, Pathian neih hi ka phak tawk a, mi tluk lo mai la. Pathian thatna hi ka hre chiang a, ka hmu a, ka tem ve thin. Chuvain zanin an tleirawl leh thalai zawng zawng te u, pianthar hi pawimawh lutuk. Isua neih hi hlu lutuk a, Isua neih hi tha lutuk a, hei aia tha hi awm lo a ni. Chuvangin Isua lo nei tlat turin kan chah duh cheu a, a dawt leh chuan tawite in Bible chhiar uar tur a ni. Nichin khan i Bible chhiar chhuah tawh zat kha i inhre tawhin ka ring a, tah chuan maw Bible hre lo deuh ni kha a lawm a ni. Zangkhat chu KTP inkhawmna Bible ka chhiar a, a pathumna chuan han chhiar leh lawk ka duh a ka tia, Zakaia bungruk lo chhiar leh ang u kan tia, an zawng sap sap mai. An phek a. A thenin hetah an hre mai si lo a, zawn awlna a nia. A hrethiam hmasa apiang an rawn nui zel a ti a. Zakaia bungruk kha Bible ah a lo awm si lo va, thalai rual khan an zawng an zawng mai a ni. Chuvangin kan nunna kan nunna hi kan hriat chian a ngai. Hei hi nunna bu a ni a, Greatest Love Story book a ni a. Hmangaihna lutuk khawngaihna chhandamna ropui ber chanchin ziah dan a ni chuan hei hi ngainat i zir zel ang u kan evangelism night ah hian tawh a tha ni aw a ngaihnawm a nia enteh Pathian thil tih mak te hi ka chhiar thin a maw Pathian hi ka rin zual phah thin nih chu a nuam lutuk a nih chu maw chu chu pawimawh khawp mai chutiang chuan haw u vanglai kan nihna ah hian tawi te kan sawi belh chu i vanglai hian maw dawh theih zir rawh. I vanglai hian insum theih zir rawh. I vanglai hian thinchhiat loh te zir hman rawh. I vanglai hian maw zaidam te zir hman rawh. A chhan chu pawimawh lutuk chu maw i vanglai hian maw khakna te thikna te hi i paih chhuah vek hman tum rawh Isua zarah. Chumi nih loh chuan maw enteh Peter rilru chhe laklawh hi e a ngaihnawm tawh a chronic vek tawh. Mi rel ching ho hi nimin atanga an chin a ni lo reng reng. Hman atangin an chin. Chu chuan chhungkua hi tikeh chhe nasa lutuk a nih chu. Engtin nge an tih kha tunlai phei chuan engtin nge an sawi kha ih ngaihzawng neih that aiin engtin nge kha A pasal neih fuh aiin pasala nute neih fuh a pawimawh zawk te an tih kha kan hria turu. Khatiang khan enga tinge kan tih chuan pasala nute neih fuh pawimawh em em chu maw mi rel an lo addict tawh khang ho bula zu lawi chuan mihring kha buaithlak tawh a ni. Chuvangin zan kan tleirawl a i vang lai hian maw i mamawh chu maw kan vaiin dawh Enge ni kha? Thlarau rah, hmangaihna te, remna te, dawhtheihna te, insum theihna, thuhnuai rawlh nei maw? A lo pawimawh lutuk alawm nunah hian. Chu chu i vanglai a neih hman tum rawh. Chumi ni loh chuan maw buaithlak lutuk, mahnia nula pakhatin pasal a nei a maw? Ani chu i counselling pawh pek a ngai lo kan ti. A lawina tur te zawk counselling pek a ngai kan ti. A chan chu amah hi chu kan siam tha dawn lo, a lawina tute siam that an ngai zawk a ni kan ti nih chu a ngaihtuah teh. Kha nula kha a senior sia, a fel sia, engkim ro a rel nasa thei tawh sia, chuvang chuan kan sawi ber chu ani hi chu a insiam danglam thei tawh lo ang, a lawina te zawk hi va siam danglam ila, tichuan counselling va pe ila an zia thei ber ang kan ti nih chu. Chuvangin i vanglai hian maw Kristian nun tha thlarau rah hmangaihna te remna te dawhtheihna te hi lo neih tum nasa teh a. Chutiang ang i theih chuan maw khawvela i hring nun hi a nuam ang a, i zar zo an tam ang a, Pathian ramah lawmman nasa zawk i nei dawn a ni. I vanglai hian Isua leh thlarau nun, thlarau rah nei tha turin kan chah duh che a ni. Thuchah kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kunin tawngtai ang.